Ole, sirtu te in savain chỉ bảy lệ vek ole. Hey tun trum chu rin lui tlumang lal rong bol tu kan ni ti kha karon rek don nia miron rikhoi sa rin lui la idu ber ron rek te aron tia hanti lo tlin sak lo kha chu nuam ka ti chia lawa e rin lui la ka du ber chu lal rong bol tu kan ni ti hi ani a minon request tu tan pon ka lan nga la ala thui tha em a ril em a I min ne boka in thlir phai tran phatang o rin lui azai thiam em a o hi thabok sia a hla thu hi a thabok si a hla thu hian mi hi a hne em boka e thlir tu te po khan in ngun tak khan lo ngai thla chiang ila a hla thu hian mi a hne zia a hla thu that zia pathian lai chu thalo a om thuwa chuan ama ro chu min hne bik te I atra kan ti zual bik te kan nei ve kan ni ke ya chuan rin lui hi zai thiam ka tia tha ka ti boka ama hi annunga atak boka van thatak em muthi ding sur so thai mai a ne kan re thai lai te kan mang an lai te mishing hian kan to ko ka e han him deuh lai te kan him lai te hian chuanin pathian hi kan lo thei hin le thina kan lung ngai kan mang an nia kan hre chuak le thina chumi ni lovin kan hlim lai pon hre chuak ila ama rong hi bolila ni khata voi ni thum tal kan tong trai thelo voi khat tal hi nge in atira kan thailo ni po khan chuan kan ti chho zela pathian hena kan tlu tul tula ke ni ta ke ni te po nuam kan ti tul tulanga ti khan khoi lo ilo kan kalna po pathian thei hin lo ila kan ril ro hian lang ma saber se anuam kan thil engkim ti hian wa mani mai
tâm phan đâu bụi gieo khi cả ngày tỏa in cả đêm chung in lên rung van rau pui dan tur an moi dan tur khi han ngai tu veng veng maula aro pui don ni eng ma in rel na te sual na te mo in soi chiat na te in mu sit na te to don lo lung rual takin kan cheng za to nga ril tram te to lo nga chu vain pathian rong hi kan bola ama lam kan pan trao trao hi ngai zat khan zan khat mit chim tok thei ve kan ni a khoi lo i lo kan wa chuana te kan na thona te motor pon min lo supal thei baka kai mani po i kan lo in ti pala kan nun na po kan chan thei chutianga van ro puya kan thlen thei na tur chuan pathian hne na kan tluk lu masak photangai chuwain thlir tu te po khan ngun takin lo ngai thaula hela thuwa hianin inin mu chua ve ngai po ka ringa ke po henga du em em ka soyang khan ahla thu hi a tha a e ke ni chu kan soi thiam lo amaro chu i soi lo mai la ahla thu hian a hril chuak vek tho thowa ngun takin a bul ra han ngai thaula ahla thu that zia an ahla thu hian an hril chian zia hi alang vek mai ne ole thlir tu te ala thu hi thra in ti ve ngai po ka ringa chon ka soi to ang khan min ron request sakha ka ti lot ling lawang ti ha ka hlaw ve box a man lo chung chung in tu win zinga karon react ani a chuwangin min ron request tu khan ngun takin a bigin lo ngai tha se lo puinan alo man ve thei na ngei turin ole thlir tu te in zavain mang tha le vek ole